kan unaw hi thingtlanga kan piangin kan seiliana high school kan kallai hian aizola kan unaw chuan mi in loin kan omve a kan unaw hi kumchira piang kan nia kan upaber hi mi pa nia ka u chi a hi meichia ni thung ke manen meiche pani kan ni chu ke chu ano pangber kan nia ka u mi pa pol so mani hian ke chu pol riat kan ni thung kanu le ka pa kha an la thalaya kan khwa leile thatak kan neya sahadil te kan nei boka kanu le pa chuan an ria chila kan in pui ber chuan kal topa kar topa kanu le pa chu an ho chau thin mi hausa ni lem lo ma ila rualot ngoi lovin aizola chuan ka pa te poisa min ron thon mangin kan omve thayani kan khwa po khan high school omve ma se zirtir tu an om thamu mal lova zirlai po an nga lem lova aizola te khodanga te kan kal deuh fur hlomani school cholai le mas dona hian kan khwa chuang kan ho thina kan chungkwa kan in mukhom chu kan hlim ve thin khop mai ke phei chu ano pangber kan e wangin unaw te le nu le pa te duat ron kan e ve a kanu le pa te bola phei chuan ka pangchang zuala ina phei chuan engwak ma ka tingai lo tui choi chop kha kan langa ya kan holai hi chuan ro tui tam lo hun lai ani thina tui choi tua ka tanga aba kha chu ka leng dai zela ka u khan min ol ne a ti tur em ka nei ngai lo achang chuan kanu te rolin leile ta te ka kal ve zeu zewa sanga te kan mana nuam ka van ti thei tak em khang hun lai kha ko gial le thei se kanun na hial po ka hlan duang ti khopin ka ngai ani christmas le kum tharte lim takin kan mangtlanga zernarun lam belanga e wangin phur lo zetin aizol lama kan unaw chuan kan liam le a kan han kal le tur hi chu kan chak lo thin khop mai ma se angai miau sia kong laka po tong mang lo hian aizol chu kan thleng ve le mai zela kar ni vel kan han om nu kha chuan ngai kan ol le mai zela kanu te khan thlai sang te sarep te chak ai ti angreng te min ron thon na sa thei em a an chome min ron thon te kha kan ei siang ngai lova kan in chung te kan pe ve zia thina an ni la khan kanu te thar ngei mai thai thar lam tak tak te kha chu an lo ngai sang ve sia an lom thin khop mai chome te po min swa ve fo thin ani chu tiang chuan kan unaw chu aizola kan ko satam zo kha ka graduate thleng hian kan unaw chuan kan oma kanu te khan ruate ya graduate ve ma chu ompui ro an tia ka u te khan min ompuya kan upa ber phei chu graduate to a ka paten scooter an lei saka delivery boy ya te alo tanga alo tul ve khop mai sumpo alho chuak ve nuala kanu te po anjang khai pha ve deu bia tha sem ka zirla hian ka pa chu lungphu cholin a boral thut maya min thong kher mai kan unaw chuan kan khwa kan ho ngala ka pa boral chu ate thut lu tuka kan tuar tlang khop mai kanu nen khan khoya po an in zui thin ti thei khan nia an in ngai em a kanu khan atuar na zwala achawa achang le atap nanga kapa kan voi nu te khan kanu chu dip te kan khaya muthil na te an pe a kan boi puina sakhop mai thakhat lai kan khwa kan om nu chuan ka uma manen chuan aizola kan let le a ka u chi khan kanu om pui thung kapa sol nu tam chia kanu khan atra pui zel mai boxi engma po thokhlei theilawa atrap ni leng hi ani ringot zel maya kan khwa chuan kan ho le loka kapate te nen kan rel tanga kanu chu aizola ompui mayela kapa sul nu mu khan atwar zo si lawa mulo lo lo se aizola akho har ne ma dor te siam sakila ti chuan lo boy ve sia zia de ma na kan tia kanu nen kan chung chuan aizola kan chukta a kanin lua kha te dewa wangin indang lua tur dor te siam na rem chang kan zonga thani don kan zon kwal nuwa veng holum lu tuk lo lun ve deuh tho sia hian kan du ang chu kan muta hlau maya chuta chuan kan omta ni kanu le ka u chi a chuan dor te an siama kauma ma po delivery boy ya ala tang zela kan phak to kin kauthan le khotlanga kan in mang ve boka mi pon min hre chak ve em a mer hriat po kan nga khop mai kumhni don chutia kan om nuwa chuan keipo kalo graduate ve dai to a zirzom to lovin coaching te kakala kanu po akho harlu tukte po azia ve deuh to akan ngai lain nadlok na em om lovin aboral ta ni chu kanu han boral zet chu kan tiak no phi ani deuh ber mai kanu ruang chu kan khwa kan phur chawa
kapa thlan bula kan phum ve ta ni vanrama kapa nen hlim takin an in hmuto dona ti in lompui viau maila ana kawati si em ka engti tha ma hi tho theilo reng renga kapate a chuan kutna tho in ti thang si lawa in ram hi hral ula aizawl in hun leitur zong ula in beng bel zawk ula tha in ti em eizon na po ol dewanga na po in dil thei ang te in dil ve anga heta omin du zawk po in thu thu ani mai khoya po om ola ke ni chu inu le pa ai o tu tur kan ni to a ram hna lo thok thang de ola chuan ka ngai to alu tuk lo chewa in unaw po khan lo soi khom ve ra o min tia min real pui ngai na tak po a hrelu tuk bik lo heti lai hian ka ute pahnih khan aizawl ngai zawng an lo nei ve ve to chu ni in aizawl om khan du zawka kan ram le kan in hmun chu ka pate an min lo zor saka kan unaw chuan aizawl kan in lua chuan kan ho le ta ni tharuk don aizawl kan om hnu chuan ka pate chuan kan huan le kan in hmun chu min hral saka in hmun po pathum lai kan neya aman po atam tham ve khop mai kan omna venga chuan in hmun leitur kan zong ngala tlema hmun fa lai dewa hian in hmun thapa ngai ve tak kan leya chuta chuan in te kan sa ve ta ni kan in sak chung le in hmun kan lei don te khan ka pate chuan min ron om pui na sa a in po pa ngai ve takin kan sa a kan unaw chuan kan lua ve ta ni dorte kha chu siam rem che to lova mian na tlem deuh bok nen kan dor siam po chu kan ti top ta ringota ka u po chuan tho tur danga zong ve ta ni kan in thara kum khat chuang kan unaw kan chen hnuwa ka u chuan palai mela hmua ka pate te kan hril ngal boka ani po alo kal thuaya ti chuan kan in soi rema ka u chuan pasal min nei san ta ni ka u in pasal nei hnu chuan ka khwar thei em a kauma mala kha tlangwala nia zanlama nula rimte alo du ve thin bok nen keima in khohar takin ka oma kanu le pa le ka u kha ka ngai thin em a coaching po kala kal zom renga ka zir lai ro chu ka zir na sat pha hle thung kauma ma chuan rei vak lawa nu puya nei ve le a ke chuan ka hadil thei ang te ka dil thina ma se ka mu thei chuang reng reng lawa ka u meichia kha chuan pasala nei hnu in pion na mu ve thunga ke kha chu ti thave viawin in tha thin maila personal interview wa ka ta le nge thin voi nga ngot ka dil hnuwa kha chuan ka beidong ve ta hlea ka dil du ta lo ani heti lai hian kan venga mi sarkar hnathok nen kan in ngai zonga abula te khan ka namu thei lo beidong chu ka phun thina ani chuan ke in ka thok thowa tho ve khera ngai hlei nem min lo ti thina mi pa in nga na tak tur ni in ka she boka pasal nei rual tak ka ni ve to boka min som jing ve to bok nen palai te aron tira kaushan dan thiang hlimin kan in nei ve ta ni kan pa chu anin pui ngak tu nia anua boral ve to a apa ladam thung ti chuan apa ho chuan kan cheng ho ve ta ni kan pa hi kaushan le khotla nga in mang ve viawa kan venga po alar khop mai kumhni don kan in nei hnuwa kan pa chu district pakhatan transfera kapa om ve nen kanin pui han chua san dai chu achi in kan hrebok si lova kan pa chu ama in a thona tur hmuna chuan akal ta ni heti lai hian fap thakomi kan nei meka kan pa chu a in ti fel puin ka fa nen chuan zan hni riakin kan kalpuya kapa kan ngai tua wangin kan cham pui rei talo ani kan pa chu thakata voi khatal alo ho zia alo ho lo po in phone in rei deuh kan in bia a achang le kan in video call a kan fa pa hi phone atang hian aron lom thina du huna in biak thei boka kan kho har lu tuk po azia om phian kan fa pa po kan fa ma sa ni boka kan duat ve em a apu phei chuan aduat zwala apo dur dura chen omte na len puya apu po ati hlim ve thin khop mai ke tak phei chuan ka changman meu lo thin zo ka ni kapa hian min duat em a pa ka lo nei to lo nen keipon ka ngai na ka hmangaya kapa ang che in ka ngaya atul chuan min hau hre lova min zil hre lova katan chuan pathato pani top mai chanom hnai ho te po khan in pa a in nang ma pa ni om tak zo ka ni in pa fa hlia li e mai min ti fo thin ti chuan kum thum lai kan pa chu tho na hmuna chuan oma a om tir lam kha chuan thatin a lo ho a om rei deuh hnu kha chuan kan hna kan tul lutuk atia wangin
thlathum dana te lo ho chawa phone ro chuan kan in bengun khop mai keipo in fa pakhat ka nei le to a tharuk lek alani nge nge heti lai hian tu khat chu in leng dang deuh mai kan nei tatat maya kan venga mi te tho pachuan thanga te an ni nge nge a kan pa khana omna khan so na lo thla ka a son thak na chu pachuan thanga te chung khat nai taka lo ni oma an ni chuan kan pa te chung ko chanchin an lo zota kan chung ko chanchin zong zong chu pachuan thanga chuan a lo hril veka an ni po chuan hriom an lo tilu tuka ngai dam min ron dil turin pachuan thanga chu an lo hril ani oma kan pa son thak na nu po chuan hriom a lo ti hle ani ome pachuan thanga chuan in pa chu lo zot ula afa in pa han nei lo tur ringot chu adik box hi lova son man te pe ula kan nau po chuan in thiar fi hlim wang wang adu a nupui nei lai ni ti alo hra si lova apoi tak zet ani atia kabing deuh chuk chuka eng enga mo chu asoi cheu mai asoi zong zong po ka hre to lo karil rona lu tukha ka buai nuai mai ni kei kha chuan soi ve tur po ka hre lo kapa nen khan an in bedeu char chara pachuan thanga honu chuan karil rona lu tuk chu ka tap chuak khoka kapa chuan avan poi tak em boi in ti pachang sham sham ro lel sang zo la ko sak dan chuan min vati zak ngai em ka thina ur tak zet ani engtin nge mo kan han ti don le o atia a o chu a khur dar dara ani po a thina urin aril ruana ve hle in ka hria kan pa chu office a kal kan rina wangin engma kan la soi du lova zana ka pa chuan a bia a ei phei chuan ka bedu lo ka thin rim le aril runa lu tuk chuan soi tur po ka hrelova ka pa chuan hau shepa a thina rim thu le a za thu po a soi ngun hle kan pa chuan ka tum reng wang po ani lo atia a in soi thiam khop mai kei po chu min ron phone a ngai dam min ron dil na sa em ema kei chuan engma ka soi thei lo kana ngoi ngoya ka tap char char ringot mai ni atu ka chuan ka pa chu kan pa te office a chuan avalenga an pu bera va hmuwa an pu hne na chuan engkim ma va hril veka an pu po chu alo fel khop maya kan pa chu aizol an ron transfer nga la lom tur nge lom lo tur po ka hre to lo kan pa kha in chhir em ema ati swala po ka ngai dam thei ma se voi khat karin ba kha chu rin le har ka ti to tatani karin hlel na chu tilang lo mai la ama kan boruwa kha chu kan phathei to lo kan fa te le ka pa hria ta in hau kha ka du lova aderin ka hlim luya ni deuh ber mai e ti chuan kan nun chu kan hmang chho mop mopa kan pan ron transfer atangin kum khat don chu alo ni le der to a heti lai hian kan pa hian bai ka phur ho nei thin ti ka hrele ta a hei hi ka thian nu in midang soi lo hria dru ka ni nge nge ka thian nu ma pui hi kan venga kan om tira tanga ka thian tha ni ya kan pa nen kan in nei po khan ka thian a tang nge nge a min du sak ve em tu le kan nu pa in kar po engkim hretu ani bok ni khat chu ma pui nen chuan kan pa chu en thla kan tuma kan nau te po kum khata chuang to boka a u nen chuan o man har lem lo boka ka pa chuan a lo om ta a chunulama kan pa te office a chuan ma pui scooty kan kala an office bul loka chuan kan pa te ban hun ngak chuan kan om ta ni an office garage a chuan kan pa bike po kan hmuwa office chunga om ngei kan ring boka kan kal ma kan om rei khop mai ka soi mai kan soi tel lokanga heti lai hian kan pa khan office a kan buai lutuk ti chuan lam siamin ron hotlai zeu zeu a chinga zandar somte som pakhat ti borvel ron ho nei fo thin reife kan nga hnuwa office ban po chu lo hun trana kan pa po chuan office atangin lo chuaka abai ka chuan a chuanga atlan chuak nga la kan lo omna bullok office pakhat khota chuan meiche mel thang reng tak makeup mang na sa ve je thi alo dinga chu office atanga ron chuak chu ani nge nge chu meiche nuwa chuan putar lam deuh pakhat hi alo ding boka meiche nu nen chuan an in bia a an nui dun hak hak bok kan pa bike chu meiche lo ding bula chuan ron ding chata an in hria than mel khop mai meichia chu kan pa bike a chuan alona meichia chuan putar chu bai zawa an tlan liam ta ni ka thin chu a phudut duta ka tho chu a cham tre pin ka hria ka lu te chu hai mup mupa ka hit deuh mup bok ma pui chuan ti khan ha dam deuhin lo omro putar khuan hria ta nei nge yang ka zo china nge atia ma pui chu putar lampan chuan a kal nga la
putar ne na rei vak lo an in biak hnuah a lo kal leh thuaya kan pa phurhnu chu a hming leh vengte mapui chuan a zawta putar chuan office a PO na lo ni nge a lo hre chiang khop mai kan pa phurhnu chu an LDC nu thloi fa pahnih nei a pasalin a boral san to a fate ne na oman lo nia a hming leh aveng te po a lo hril tha ve mai a ka fate ka ngai to box ye wangin mapui nen chuan kan hota ni kan pa chu dariat vela lo ho a mapui engma lo soi ri su engma hrilawangin omro a phathau dona chiang takin engma kan thari si lova atia wangin engma hrilawangin kalo oma iwaron hotlai ve ka ti po in office an buai zia thua soya ka ngei le thinrim box hi chu ka in sum theilo tre pani office ban huna office atangin ho turin a chuak ti kan hmu ve renga engma soilo turin ka in sum shama in sum har du khop mai ka tiang em a lo ler le do soya ol sam nu tukha makati ngoi ani thakhat lai liam le hnu chuan ni khat chu kan pa chuan office atangin min ron phone a an buai thu le aron tlai tur thu aron soi le a ama kharin na pakhat ma ka nei to lo wangin athu soi po chu ka o liam mai maya zandar sari le dariat vela lo ho hi chuan engma min ron hril hran ngai lova min ron call hi chuan atlai em a dar som pahnih mai na lo ho mang ngai lo hemi tumpo hian ron tlai le viau don ani ti ka hrengal maya hetia ron ti hun hi ka lo chang ran boka mapui chu ka hril ve ngala mapui chuan zana ka ron kalanga ti dan tur kan soidon nia alo tia mapui hian min thinrim pui ve boka min pui hi in huam em ani zana chuan mapui chu kan ina lo kala kapa po thil engkim kan hril veka kapa po hian kan pa hi atran lo shima an office bolami nu thloi phur thu te kha kan hril veka man chuangei kan tuma wangin kapa po kha engma hrelo angin a oma kan tang rual dun tatani kapa hi om lo se chuan kan nu pa po kan in hauna sa thei ngotang karing kapa in shamati ka hlawa ngoi ka chu shama diktak chuan kan pa kha kala nei shama ni deuh ber rin turina om lo boka karing thei to lo shim bok zandar ko vela chuan ka fa te po an mu hil to a mapui nen chuan kan pa man chhuat tum chuan kan chuaka anu thloi phurnu te veng le a hming chu kan hre to boka zon chhuak kan hu phur lem lo khanu ngei kha kan pa na boi pui ani kan ring hetlat boka kan rin swal kan ring lo bok kan soi tel lok ange heti lai hian kan pa khan zuron nam ho zeu ching ti hi kan soi tel shim ange scooty kal kan nia traffic jam om to lem lo boka kan pa nu thloi phur te veng chu kan thleng thuaya anin po kan zong hu thuai bok mi in concrete in lian ve deuh hnuai ber hi chunu chuan alo lo a mapui nen chuan kongka kan han ki ka reilu tuk lova chunu thloi ngei chuan kong min ron hon saka alo rui deuh cha le ngal mapui nen chuan thil run zo lok che kan dua kan tia in chunga chuan kan lut ngala in chunga kan han lut chu zuri malo nam ruma chunu chauka tang chuan kan pa ngei mai chu alo chuak chi boka atlang nel mel khop mai mapui nen kan pahnia min han muthut chu aphuna sangang mai ka thinrim ril runa tot box hi chu ka in sum man lo reng kan pa chu ka beng thuaya asam hi buklam dewani wangin nuarem boka ka hnu ka iwan zak lo ve iwan ler em ve tap chungin ka tia ka hnu ka ham boka poisak ka nei to lo ka che buan to mai ni kan pa nu thloi boi pui nu chuan enga tinge khate ron ti ri ngota iwan zak lo ve atia min ron po so na tuma chunu chu kalo hnuk ve le a anu pui ka ni hi hria em nang mei che zak thei lo nu ka tia ani po chuan i zak lom ni nang ain min du zok ti pa in min lo hnuk ve boka kan in sual na samai arui deuh nen poisa nga nei big box hi lova chuata chuan kan in bo thurum ruma mapui le kan pa chuan min thela kan pa po chu arui deuh tho bok kan pa chuan engwangin nge min ron thui zuya kom nai sia chat dana min lo thui na sa hle mai mo mani pasal te po en thadu chu irin ombik vak lowaniang kanin angreng howat ro kadu huna karon ho ve mayang min lo la ti zuya ni chu mapui po chuan kan pa le abial no chu alo haw ve boka kan pa min tong khum dana wang chuan karil ro na lutuka soitur po ka nei to lo mapui chu ka kaya
kalang engma soyangai to lo atok to katia kan chua san ngal makani kan hokonga po chuan ma puinen chuan kan in belo ngoi rengin kan tlana kan pa min ti dan chuan min ti thin rimin ka tlom ngoi in ka hria a soitur po ka hrelo ka tra po chuak to lo in kan thlen chuan ka pa chu alo lamenga ka fa te chuan lo lamutui hle thung ka pa bula chuan thil engkim kan hril veka chua ka tum thu po ka soi ngal bok azan zanin chua ngal rum chu ka tuma kan pa lo ho nga kher po tul ka ti to lo ka pa chuan chua ngai lo du le la sang zo la chu chuak ro se awan jak lo em ve om chin to reng a hriat lo mai chu le in nu fa in chua te chu ka phal reng hle nem in tel lovin engtin nge ka omang atia ka thinarim boxi ka pa chu ka khongai boxi kan pa po chu lo thleng ve ngal thuaya in chunga lo lu rual chuan ka pa chuan lo beng thuaya kan pa chuan ka pa nen chuan ngai dam min dil na samaya khatianga khati lo che kha chuan khanu kha ana sa sia kan mual pho lo nan ti khan ka ti tamai che ni kha atia ka thin rim boxi chu ka ang na samai kan pa chuan trap chungin ngai dam min dila asim to tur thu te po asoi bok ka pa nen chuan kan hau ron shepa ma pui po chuan alo hau ve bor bok kan hau dan zong kha ka soi vek thei to lo hau na satak kan ni chu tianga ngai dam min dil na sat em awang chuan ka pa ka khongai boxi nen chua chu katum tabik lova kalung chu ala oi lo hle thung kan pa po ka in tiam tira me chedanga kop to lo tur thu po in tiama ti chuan chua san ta lo chuan ka om le ta a ka pa po chuan kan pa chu hau na khop maya ka pa hi pa fel le zaidam em maya nia khati khopa kan pa hau kha athina rim ve hle ti hai rual ani lo kan pa po khan ka pa thin rim a muwak ngai lova a hlau mel khop mai kan soi kan dor mayanga kan pa nen chuan kum thum don kan in nei le a fa po pakhat kan nei bel le a chang sanu tak kan ni ve to a kan pa po chuan anu na sim to tura ka ngaya kan chung kwa po kan hlim tlang viau to ani chutia hlim tlang tak kan om lai chuan kan venga mi ko shona po in mang ve tak ke aya kum nga vela no pang hi kan pa nen chuan an lo in ngai zong le ni chu hei hi chu kan pa phone ka en ru ka tanga ka man chuan ve thunga anin biak dan zong chu ka soi lo mayang a soi tu ni po za thlak jok hemi tum hi chuan ka tuar thei to ngang lova ka pa khongai viau maila ka chua san tange nge ni kan pa ka chua san hnu chuan kan in puilama ka let le a thei dan in ei ka zong ve a kum khat po kan in then ma in kan pa chuan nu pui danga nei le ta a ka chua san la ya abial nu kha nei nge a chu nu nen chuan fa pakhat an nei nuwa a ler san le a anu pui po chuan a chua san ve le ta ni anu pui chua hnu lok hian ka pa kan pa kha lung phu cholin a borala ka tuar na em a ka pa kha chu keima pa tak ang chi aka ngai awangin ka ngai em a a boral ni po in ka fa te nen kan kal ve a ka trap na sakhop mai ka pa boral hnu chuan kan pa chuan min ron ko le na samaya a fa te po eng amoron lei saka aron ngai sak thar le khop maya ma se ka ring thei to ngang lova nei le tum na po ka nei to lo ka u te po chuan a le ra sim thei lo e mai nei du to su min tia asim thei tak ka ring lo boka ka nei du to lovani kum hne chu aliam le reng to a nupui po ala nei le mai lova a number po ka block da ya number dangin min ron bele thau zel boxi ka khongai vele de rum thina ma se min ti na to dan zong ka ngai to in nei le ngam chi ya ka ngai to si lova ka ho du ta ngang lo wangin a be dong ta niang nupui danga nei le ta a anupui nei le po thik na pakhat ma ka nei lo reng in ler san to lovin nu pahlim tak ni to se ka du pui tak zetani ole heti hian lo top le ta a sound dang te lo manani chuan min lo tha thiam sham mai don ne o min lo ngai thak sak thin tu te in zawai chunga kalom em a min lo ngai thak sak le zel tur po in karon ngen le mol chawni e tuna tan chuan in zawai in hun man nuam le vek phot mai ule